luya lung chi hrang hrang ka chara nupui man te kan tuak dawn ti hian heng zinga hian lung hlu te lo awm ve hlo ani chuan nuai za tanga nuai som nga vel ngan thalanga nupui thatak nei kan tumang lung hlu hral ma chu nupui chawm zo lo hlo awm ve dewa heng zinga lung hlu awm thut ani chuan thadawn riau sin alai lian deuh hi ei na thir khuwa kan kom thlang lok ri te kora ka chhar ani hi mawi khawp mai hei ui beng lai deuh ang chi te pawh awm hei sai ke mi ne te mihring awm bor te pawh ang deuh ui beng ui lian chiang te ama khawp mai hei he thil hi ke zili nga vel mai thei ri te tangin ka ak chho ve nal na ni ka pa dam lai mi dei to ne rei ve to khawp mai kan VC masa in zangai lei min dil ka phal lo a hona a har box si ha tiang lung dang lam hi awang box sia kan lo ti lang ve ni hi ka ro te lung hlu ni lem lo lung moi lung chi hrang hrang